goes a little something like. India ram ti hming tha ah Miss Universe pawh lo ni ve hial tawh, Beauty with Brain tia an sawi a an fak thin, actress ni thei bawk, Susmita Sen chuan ngaihzawng thar a nei a, lawmpuia hnekin beitu, seltu leh trolltu a ngah hle. Tunah pawh hianin social media vela Indians tam takina an troll a an post peih pawl tak leh an thukhel peih pawl tak a la ni chho mek bawk a ni. Susmita Sen hi tunah hianin kum 46 a upa a ni ve tawh a, fa hi pahnih enkawl lai mek a nei a, mahse ama fa hrin te an ni lo thung, a fa lak ve ve an ni a. Susmita hi chu nuthlawi emaw pasal sun tawh pawh a ni hran lova, nula a la ni a, Mizo tena nula senior tia kan sawi thin ang hi a ni. Pasal a la nei loh chhan an zawh chumin Susmita Sen chuan, Ka nihna avang hianin mi in inneihpuiah hian min sawm ngam ngai lova an tim tlat zel. Kei pawhin a tua te mah hi inneih chungchang ka sawi hmasak pui duh ngai hek lo, tiin a lo sawi tawh a ni. Chutih laiin tuna a bial pathar Indian Premier League hmuchhuaktu leh neitu Indian pa hausa tawn tawh tak mai Lalit Modi erawh kum 2018 khanin a nupuiin cancer natna avangin a boralsan tawh a, fa pahnih an nei ve hman a. Tunah hianin Lalit Modi hi kum 58 a upa a ni ve tawh bawk a ni. Susmita leh Lalit te pahnihin ngaihzawnnaah hianin a tua zawk hi nge luang liam hmasa a, chet la hmasa zawk inhriat zak ngei a rinawm a. An thian hnaivai deuh ten reporters te an hrilh dan chuanin Lalit zawk hianin Susmita hi a star na a lo rei ve tawh hle an ti a. Kum 2010 daih tawh pawh khanin Susmita leh Lalit te hi chu ram pawnah, Rome ramah thil an ei dun lai leh an leng chhuak dun lai hi hmuh fuh an lo ni daih tawh a. Mahse, khatih lai kha chuanin Lalit pawh hi nupui nei a la ni a, a nupui khan a la dam a, tin an kum in upat hleih avang hianin inngaizawng ang tur angin an la ngaihruat thiam lo te pawh a ni mahna. Mahse, hetia boruak an neih tak siah chuanin kum 2010 atang vel daih tawh khanin anni pahnih hi a rukin an lo inzui ve tawh thin em ni tih zawhna a ri lian ta hle a ni. Tin, kum 2013 ah pawh khanin Lalit zawk hian a Twitter ah chuanin Susmita Sen, ka sms reply rawh tih a rawn tweet kher tawh bawk a. Chung te avang chuanin mi tam zawkin anni pahnih hi kum sawm chuang liam ta chang daih tawh khan a rukin an lo inzui ve deuh hman zawk a ni lo maw tih zawhna a tam phah hle a. Thil ni thei lo pawh a ni lem lo bawk a ni. Tichuanin hmanni lawk July ni 14 khanin Lalit Modi zawk hian a social media kaltlangin Susmita Sen nena an inkar chu a rawn post chiang ta a. Lalit chuanin Susmita Sen nena an thlalak dunna chu hmangin caption ah chuanin an chhungkhat hnaivai deuh te nena chawlh hmanga an zin hnuah London a an kir leh thu a rawn sawi a. Susmita Sen pawh mention telin a kawppui a nih thu a rawn tarlang tel chiang viau bawk a. A tawp a tawpah chuanin nun thar, bul chan tharna tiin Susmita Sen nena an inngaihzawn thu chu a rawn ti chiang ta a ni. Tin, Lalit Modi chuan Susmita chu nupui a neih pawh a tum ruh hmel hle a, an inhmangaih dun avangin an innei tawh tihna chu a la ni lo va, mahse, Pathian khawngaihna zarah chutiang ni chu engtik niah emaw chuanin a la thlen ngei a rin thu a sawi tel a ni. Tunah hi chuanin kan inngaizawng a ni tih ka rawn puang zar mai chauh a ni, tiin Lalit Modi chuan a sawi. Chutih rualin a hmeichhia zawk Susmita Sen lam atang hi chuanin thu chiang engmah post a la awm ve lo thung a. Mahse, a bialpa zawkin an inngaihzawn thu a rawn post hnuah mi tam takin amah chu an sel nghal a, troll zui nghal a ni bawk a. Gold digger tia sawi a ni a, a chhan chu a bialpa Lalit Modi hi pa hausa tawn tawh tak mai a ni a, a rosum a um avang chauhin a ngaizawng mai mai a ni tiin a chanchin an sawi zui nasa hle a, rosum umi tiin a hming an phuahsak bawk a ni. Mahse Susmita chuanin ngawih a chuh reng duh tawh bik lova, chutianga amah troll tute chu chhang let vein I dig deeper than gold a rawn ti deuh sak a, gold ni lovin diamond a buaipui zawk thu a rawn sawi tel bawk a, chung a thil buaipui leh awh te chu vawiin ni thleng hianin a la inlei sak thin a ni tih a rawn sawi tel bawk. Gold tih vel mai mai aia hlu a buaipui zawk a ni ngei ang. Engpawh chu ni se, seltu tam tak karah a milarpui Priyanka Chopra chuan a support zia a rawn ti lang ve a, Hrilh rawh Lalnu tiin a rawn comment ve deuh sak bawk a ni. Priyanka pawh hi Susmita Sen ang deuh hianin a kawppui tur a thlan chungchangah hianin troll leh sel a lo ni ve tawh a. Amah aia naupang a ngaihzawn avang leh pasal atana a neih hial avangin an bei nasa ve hle a nih kha. Chuvangin Susmita Sen pawh hi a hriatthiampui viau a ni mahna. Awle, Susmita Sen leh a bialpa thar chungchang hi Susmita Sen chhungte lam hian an pawmpui em? Engtin nge an lo dawnsawn ve? Inhriat tel chak ka ring. Susmita Sen unaupa Rajiv Sen chuanin a unaunuin Lalit Modi a ngaizawng tih chu a hriat miah loh thu leh fans leh media te ang bawkin Lalit Modi-a social media-a Susmita Sen nena an inngaihzawn thu a rawn sawi chian atang chauhin a lo hriat ve thu a lo sawi tawh a. Chutiang chiah chuanin a pa Subhir Singh pawhin a fanu leh pa hausa tak mai Lalit Modi te chu an inkawp a ni tih pawh a hriat loh thu a rawn sawi ve tawh bawk a, a fanu pawhin a hrilh ngai loh thu a rawn sawi chiang ve ta a ni. A fanu bialpain a post atang chauhin ani pawhin a fanu chuan ngaihzawng a nei tih a hriat ve chauh thu a lo sawi. Susmita Sen leh Lalit te inngaihzawn thu hianin fans leh media te chauh a chhawng bik lo va, Susmita te chhungte lam pawh hi a lo chhawng ve hle ni tur a ni, an lo hre bik lo. A lan dan chuanin Susmita hianin Lalit hi a ruk thei ang berin a date a nih hmel a, a unaupa leh a pa te meuh pawhin an hriatpui lo va, a pa phei chuanin vawi khat mah Lalit Modi hming hi ka hriatah a la lam ri lo hrim hrim tih a sawi tel hian a ni. Subir Sen hi a fanu chungah hianin a lungawi zan lo nge ni? Ka fanu hian inlaichinna hi a ngaih pawimawh teh reng nen a tan a pawimawh em em mai a, chuvangin a ngaihzawng neih hi chu min hrilh deuh thlap thin a. Mahse tun tum hi chu min hrilh lo hrim hrim. Phone a kan inbiak chang te, inhmuh chang te pawhin tuna a kawppui chungchang hi vawi khat pawh a la sawi chhuak ngai lo va, ka hriat ve meuh chuanin mi tam takin in lo hre darh tawh zawk a. Sawi theih vak ka nei tawh lo hial zawk a ni tiin a sawi. Mak chu a ti ve hle a ni. Chutih laiin Lalit Modi fapa Ruchi Modi chuanin a pa leh Susmita Sen te inngaihzawn thu chu an hriatpui vek thu leh an pawmpui vek thu a lo sawi ve thung a, an chhungte lam atang chuanin buaina a awm loh thu a lo sawi ve thung bawk a ni. Chutia Susmita Sen chhungte lam atang ngeia Susmita leh Lalit Modi te inkar an hriatpui loh thu an rawn sawi chhuah takah chuanin mipui lam chuan ngaihdan inang an nei ta thup mai a, chu chu Susmita hian Lalit Modi hi a date ve mai mai che vang a, thutak pui em em pawh a tum lo avangin leh pasal tur ang zawng phei chuanin ngaihzawn tak tak a tum lo avangin a chhungte pawh hrilh ngaiin a hre lem lo va. Mahse, Lalit Modi zawk hianin Susmita chu chhuah a tum tawh loh em avangin mi tam takin an inngaizawng a ni tih chu hre darh zawk se a duh avangin a rawn post ta ah an ngai a ni. Chuta karah innei te hial a rawn sawi lang nghal a nih kha. Lalit Modi hi chuanin a lak thutak hmel khawp mai tiin an sawi. Ama lam atang hi chuanin an inhmangaihna hi a vul thain a alh tha khawp mai a. Mahse, a hmeichhia zawk Susmita Sen lam atang hi chuanin a reh deuh ruih mai a ni. Tin a bial pahlui hmani deuh lawka a then tak amah aia naupang daih model Roman Shaw chuan Instagram ah thu tha tak mai a sawina video a rawn post a, a fans leh followers te chu inngaihzawnna chungchanga an hriat tur pawimawh a rawn hrilh a. A bialnu hlui Susmita in bial pathar a nei tih puan a nih atanga an inhnihna ah chumi video chu Roman hianin a rawn post ve deuh nghal a ni. Susmita Sen leh Lalit Modi te inngaihzawnna boruak zul zui a ni tih chu a video entute chuanin an hrethiam nghal vek bawk. A lan dan chuanin Roman hian Susmita nena an inthen avanga a rilru natna te a la dampui hlei thei lo a ang khawp mai a, ngaihzawng thar neih nghal phei chu a la harsat hmel khawp mai. Chu a video post ah chuanin Roman chuanin ngaihzawng te atang hianin beiseina sang tak neih loh hi a tha ber tih te a rawn sawi bawk a ni. A bialnu hlui chu move on hma a ti ve deuh te pawh a ni mahna, a chhan chu Susmita nen khanin kum thum lai mai an inngaizawng ve hman a, an inthen atanga thla tam pawh a ral hma hauhin ngaihzawng thar a nei leh nghal mai chu hriatthiam harsa te pawh ti ve a ni mahna. Engpawh chu ni se, Roman leh Susmita Sen te hi kum 2018 khan online kaltlangin an intawng a, an inhre chho va, thian atangin inngaizawngah an chhuak ta a. Kum thum chhung an inngaihzawn hnuah kum 2021 December thla khanin an inthen thu Susmita chuanin a rawn post a. Anni pahnih hi an inngaihzawn lai kha chuanin Roman Shaw hian fak a hlawh hle a. Kum 15 zetin in upat hleih mah se Roman chu bialpa tha tak tia sawi leh fak a ni fo thin. An inngaihzawn tirh kha chuanin anni pawh hi an in upat hleih avangin dem leh nuihzat hlawh em em kha an ni ve tho va. Mahse rin ai daihin an tluang chho ta zel a, a rukin an innei a mawni le tih hial tur khawpin an awm ta a, an tluang chho zel a. Susmita chhungte lam pawhin Roman show hi chu an ngaina hle. Mahse Susmita zawk hianin a tha then tih thawm a awm ta a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana inngaihthlak theih tura ka rawn chhawp chhuah leh theih chu a ni a. Thlirtute, a bik takin a tawp thlenga min thlirsak thintute chungah inzafaiin lawmthu ka sawi e.